Awle chibai leh vek ule. Khaw pakhatah hian pa pakhat palm oil zuartu hi a awm a. Chu pa chuan nitinin palm oil te chu khawlaiah chuan a zuar thin a. Amah chuan a oil zawrh te chu a in tluk tluk mai bawk a. Chuti chung pawh chuan pawisa a la khawl tam thei em em a. Mite pawh chuan mak an ti a. A oil zawrh te hi in nasat tehlul vei nen engtin nge chutiang zat zat chu pawisa a la khawl thei zawk le tih ten an sawi thin a. Nupui fanau chawm tur a nei avang leh a wine zawrh chu amah chuan a in nasa thin em avang chuan pawisa khawl tur a nei pawh an lo ring ngai lo va, mahse an rin ang chu thil awm dan a lo ni hauh lo mai a. Chu pa chuan pawisa tam tak hlawh chhuak thin mahse a nupui fanau te hnenah chuan cheng khat te pawh a pe lut ngai lo va, ama hma a sial em em a. A nupui chuan an fa pathumna tur a pai mek a, a naupaite chu a lian tuihin amah pawh chu a inzo lo em em tawh a. Chuti chung pawh chuan a fate pahnih school fee tur te amah chuan tuak vein a tih theih ang ang te chu a lo ti ve zel thin a. Chawhnu lamah phei chuan a lu a hai a, a taksa te chu a chau em em a. Chuti chung pawh chuan a pasalin pawisa engmah a pek ngai si lo avang chuan A fate nena an ei tur chu amah chuan a la ngaihtuah ve chang chang a ni. An fate chu hmeichhia ve ve niin a upa zawk chu Adoni-i a ni a, a naupang zawk chu Damilolai niin an unau chuan naupang te chauh la ni mah se an kum phu lovin an puitling reuh em em mai a. Adoni chu hmeichhe naupang kum sawmmi chauh la ni mah se a nu chu a hmangaihin a khawngaih thin em em a. A pa chuan a ngaihsak ngai lo a ni tih a hrethiam ve vek a, chuvang chuan school a kal loh chang chuan a nu tan chuan tangkai ve tumin a tih theih ang ang te a lo ti ve thuai thuai thin a ni. A naupang chu Damilu lai chu kum rian mi niin a ni erawh chu naupang harh vang tak mai a ni a, khawlai vela tlangkual vel te infiam te chu a nuam tih zawng tak mai a ni a. A naupang zawk a ni bawk nen, ani chuan a dawni ang em chuan inchhungah chuan thil a la ti tam vak lo va. Pawn lamah te lo va tlan chhuakin kawtthlerah te chuan a lo va infiam leh thin a. A dawni chuan a nau chu a ngaihtuah thei em em a, a tih tur te tih zawh ve leh a nau chu va ngaihvenin a kalna lamah chuan a va zawng thin a. A nau tan chuan eitur te ken chak a, naupang te la ni mah se, a nau chu hmangaih thiamin a nau tan chuan a hlu tak zet a ni. An pa chu lak tlak lo hle mah se, an nu Yadami erawh chu nu tha tak mai a ni thung a, a fate tan chuan a inpe zo em em a, zingkarah hma takah a tho va, tui a chawi a, a fate tan eitur a siam a. Chumi hnuah chuan inchhung leh pawn te a phiat fai a, a insu bawk a, amah chauh chu ni mah se, inchhungkhur chu a ti bal ngai reng reng lo va, a fate eitur te pek zawh hnuin a insiam pui leh nghal a. Chutiang thil zawng zawng te chu naute thlariat mi pai chungin a tih zawh vek hnuah pawh chuan a la chawl hahdam thei ngai lo va, pawisa te thaw chhuah a ngai a, chuvang chuan mi thlai te a zawrh sak a, chu bakah mi inchhungte tifai sak a, a tih theih ang apiang chu a fate tan chuan a ti zel thin a ni. Chhungkaw pa ber Baba erawh chuan a dinhmun chu a hre reng reng lo va, nupui fanau nei ni mah se inchhungah chuan a awm hman ngai reng reng lo va, zingah a thawh ve leh a dawr lamah chuan palm oil te zuar turin a kal a. A zawrh zawh hnuin chawhnu lamah chuan amah vek chu wine in turin ni dangah pawh a kal fo thin a hmun an khawdai firm-ah chuan a kal leh thin a. Chutah chuan mipa dang hote nen chuan wine te chu an in a, a ruih fe hnuin zan rei tak a nih hnuah chauh nupui fanau nei a ni tih a inhre chhuak ve leh chauh thin a. In a han thlen ve meuh chuan zan rei lam tawh niin a nupui fanau te chu an lo muhil vek tawh thin a ni. Tukhat chu Yadami chu tuk dang ang thovin ni pawh a la chhuah hmain hma takah chuan a tho chhuak a. A fate tan eitur te a siam a, inchhung te a tifai a. Chumi hnuah chuan a fanu te pahnih chu a kai tho ve ta a. A fate chu naupang te mai la ni mah se, anmahni tukah chuan an felin an puitling reuh em em a, an nu chu khawngaihna chang an hria a. Chuvangin, an nu chu tih hahdam an duh ve vang chuan anmahni chuan an lo insiam ve thuai thuai thin a, an insiam zawh hnuin An nuin eitur a siamsak te chu an ei a. Tui lo deuh mah se an phun nawi ngai lo va, an nuin hah taka a siamsak a ni tih hriain hlim takin, lungawi takin an ei mial mial mai thin a ni. Adoni chuan chaw a ei pah chuan a nu hnenah, Ka nu, school fee hi engtikah nge kan pek ve thei ang le? tiin a han zawt a. Yadami chuan chhan mai ngaihna a hre lo va, a chhan chu a pasal chuan pawisa engmah a pe ve ngai si lo va. A fate ei tur leh an school fee te pawh chu amahin a ngaihtuah vek zel a ngai a, theihtawpin thawk mah se a thawh chhuah chhun chu a tam tham si lo va, chuvangin tunah chuan pawisa pek tur a nei rih lo va, a fanu hnenah chuan, Bawihte, rei lo te lo nghak leh lawk mai ta che, school fee chu lo pek vat ka tum dawn nia, a ti ta a. Iadami chu nau nei mai tur a nih vang chuan a nau neihna tur sen zo te amah chuan a ngaihtuah vek a ngai a, a pasal chuan a ngaihtuah reng reng si lo va. A nihna takah chuan a fanu te pahnih sikul fee tur chu a tuak daih ve tawh a, mahse nau nei mai thei dinhmunah a din reng avang chuan A nau neihna tur atan pawisa chu a dah that ve a ngai bawk si. A chhan chu tun tuma a naupa hi chu a fuh vak lo va, chuvangin nurse in pawisa eng emaw zat i lo indah ve ngai ang. A chhan chu i nau neih hunah hian harsatna eng emaw ni i tawh palh ka hlau a ni tiin a lo hrilh lawk diam tawh a ni. Chumi ni chuan a fate pahnih sikul kal chu rei lo te ah chuan inah chuan an lo let leh nghal a. In an thlen veleh chuan Adoni chuan a nu hnenah chuan, Ka nu, zirtirtu ten min lo haw tir leh ni tiin a hrilh ta a. Iadami chu a phu deuh zuk a, Engati maw, sikul fee in la pek ve loh vang em ni? tiin a lo zawt a. Adoni chuan, Aw ni e, tiin a lo chhang a. Iadami chu rilru hah hmel takin a han thaw deuh huai a. Hetiang hun hi a lo la thleng ngei dawn tih chu a lo hre lawk sa vek tawh a. Mahse tun anga hma hi chuan a lo thlen mai a lo beisei bik lo a ni. Aman tih dan a hriat si lo avang chuan Iadami chuan Adoni hnenah chuan, Bawihte, i pa dawrah va kal mai ta che u. I pa in pawisa pek tur cheu a lo nei mai thei a ni, tiin a sawi ta a. Adoni pawh chuan aw le tia lo chhangin a nau nen chuan a pa dawr lam pan chuan an kal ta a. A pa chuan pawisa a lo pek ngei chu an ring a, chuvangin an hlim em em a. A pa dawr te reuh te mai chu an va thlen chuan a pa chuan thing dawhkan chungah hian pawisa te a lo chhiar mek a. A fanu te pahnih hmel a lo hmuh veleh chuan a hmel chu lo dur nghal khupin pawisa te chu rang takin a sir a ip chhungah chuan a thun sawk sawk a. A pa hnen an han thlen chuan Adoni leh a nau chu an hlim dun hle mai a, mahse Baba erawh chu a lo hlim vak lo va. A fanu te hmuh chuan lawm lo tih hriat taka lo meng dur khui chungin eng nge in lo tih dawn tiin tawngkam nel awm lo takin a lo zawt a. Adoni chuan a pa hnenah chuan ka pa sikul fee kan la pek ve loh avangin kan zirtirtu ten class ah kan awm ve an rem ti tawh lova chuvangin inah min lo tir hawng a ka nu chuan pawisa min pek tur a nei si lova Chuvangin i hnenah lo kal mai turin min hrilh ta a ni, a ti ta a. Chu veleh chuan Baba chuan, I nu hnenah chuan haw leh nghal vat rawh u, hetah hian vawi khat mah lo kal leh tawh ngai chuang che u, a lo ti vin hlur a. Adoni chuan, Mahse ka pa, a han ti dek dek a. Baba chuan, Engmah sawi tur a awm tawh lo, hawng ula helaiah hian vawi khat mah lo kal leh ngai tawh chuang che u, a lo ti leh ta a. Adoni chu hmeichhe naupang fing tak mai a ni a, a pa dawhkana ip chhungah chuan pawisa tam tak a awm a ni tih chu a hre ve vek a, mahse a pa chu a hlauh avangin engmah a sawi chuang lo va, a nau chu kai a lungngai takin in lam panin an kir leh ta hnak hnak mai a ni. In lam pan ang kal mek lai chuan Damilo lai chuan a u hnenah chuan, Ka u, engatinge ka pa khan pawisa min pek duh miah loh mai le? Kan va thlen tirah pawh khan dawhkanah pawisa tam tak a lo chhiar mek a ni si a, a han ti a. A u pawh chuan chhan ngaihna a hre lo va, ngawi rengin an kal dun zel a. An inbul an han thlen chuan an in chu a lo reh thiam mai a, inchhungah chuan an lut a, an nu chu chhuatah chuan cho hmel takin a lo mu a. Adoni chu a hlauthawng em em a, A nu kiangah chuan rang taka va tlan phei nghalin a nu kutah chuan a han vawn sak a. Chutah chuan le a nu kut chu a lo lum reng reng tawh lo va, a lo dai vek tawh mai a. Adoni chuan maka tiin a ngaihna a hre lo hle mai a, Ka nu, ka nu, engtin nge i awm? Khawngaih takin lo harh teh tiin a nu chu a han sawi deuh nawk nawk a. Mahse a nu chu a che reng reng lo va, a awm ngai reng chuan a awm a. Damilulai chu a lo tap vak vak a, Adoni pawh chuan, Ka nu, ka nu, khawngaih takin lo harh teh, tiin ring takin a au chhuak a. An au thawm chu an thenawm ho chuan an lo hria a, rang takin mi eng emaw zat chu inchhungah chuan an lo tlan lut a. Nu pakhat chuan i Adami chu a han en vel a, chutah chuan a lu rawn thingin, A thi tawh a ni, a ti ta a. Chutah chuan Adoni chu rilruna tawp khawk tih hriat takin a theih tawp a ringin a tap chhuak ta hawm hawm mai a. Nu ho pawh chuan an khawngaih em em a, nu thenkhat chu pawnah chuan an kal chhuak a. Nu pakhat chuan I Adami hi tukin zingah khan zingkar hma takah ni pawl a chhuah hmain vaimim te a la a, Khawlai velah a zuar kual a, chutih lai chuan a tui a lo bua a, hmanhmawh takin in lam panin a tlan hawng a, amahin a inbuaipui ta a nih ka ring. A pasal a lo haw ve mai a beisei ang a, mahse a pasal lah chuan amah bak a inngaihtuah ngai reng reng si lo. I Adami hi chu a va han van duai tak em aw! Tumah bawihsawmtu pawh nei lovin amah chauhin na hreawm tak tuarin a boral ta nih hi hmeichhe van duai tak a ni, a ti ta a. Mi thenkhat chu Baba duh lamah chuan hmanhmawh taka va tlanin a nupui a boral thu chu an va hriattir ve ta a. Chutah chuan rang takin inah chuan a lo hawng ve nghal mai a. A nupui ruang a han hmuh chuan, A thi tawh em ni? tiin mite chu a han zawt a. Anni chuan lungngai takin, Aw ni e tiin an lo chhang a. Mahse, Baba chuan lungngai hmel pawh a pu chuang lo va, a tap lo va, a au hek lo va, a awm ngai reng chuan a awm a. Zanah pawh chuan an thenawm hote leh a fanute pahnihin Yadami ruang an kil lai pawh chuan ani chu khumah chuan a lo va mu daih mai a. Zingah pawh a thaw ve leh a nupui ruang chu thlah liam pawh tum lovin dawr lam a pan leh nghal a. A nupui thihna chuan a nunah chuan danglamna engmah a thlensak leh ta chuang lo a ni. Nu pakhat chuan Baba kal chhuak tur chu lo hmuhin, Khawiah nge kal dawn? tiin a lo zawt a. Baba chuan inthlahrunna pawh nei miah lovin, Ka dawr lamah ka kal dawn a ni. Ka nupui hi boral mahse hna kan thawh tho chu la ngai si lawm, tiin a lo chhang awlsam et a. Chutia a sawi ang ngei chuan a dawr chu a va nghak leh ta a. A nupui phum a nih hma pawh chuan a nupui kianga awm chu a tum reng reng lo a ni. A fanute pahnih erawh chu an lungngai leh an rilruna lutuk chu an tap vang thei lo va, nu ho chuan an awmpui a, an lainat em em a, tlai lamah chuan Yadami chu leiah an phum ta a. Nu ho chuan Yadami chu an lainat lutuk a, an tap vang thei lo va, a va han vanduaiin a va han lainat awm tak em? Nu tha tak mai a ni a, nuamsa taka nun hman ve hi a phu chin tiin an tah an tah reng mai a. Adoni leh Demi Lolai pawh chu an nu thlan hnung lamah chuan lo dingin anni pawh chu an tap bang thei lo va, an tahna lamah chuan an mitte a bui vek tawh mai a. Demi Lolai chuan a nu an phum bo mai chu a hrethiam thei lo va, Ka nu hi a lo kir leh dawn asin, min tiam a ni. Engtikah mah min kalsan ngai lo tur thu min tiam tawh lawm, tiin tap chungin a sawi reng a. A nu ruang leia an han chhilh vek takah chuan a nu chu engtikah mah a lo kir leh tawh ngai dawn lo a ni tih Adoni chuan a hrethiam a. A thinlung chu a na lutuk a, a keh chhe vek hi a ni ber mai a. Baba pawh chu a nupui vui a nih lai chuan la deuh takah chuan lo dingin a nupui leia an vur lai te chu a lo en ve reng a, mahse engmah a sawi lo va, dawr lam panin a kir leh ta ringawt a ni. Chumi zanah chuan an inchhung chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai a, Adoni leh a nau chu inkuah rial a thu dunin an nu chu an ngaih em avang chuan an tap an tap mai a. Baba lah chu a nun dan pangngai reng chuan a la nung a, dawrah chuan a kal a, tlai lamah chuan A thiante ho nen chuan wine chu an in ho leh ta a. Zanah tlai tawh takah chuan inah chuan a hawng ve leh chauh va. A nupui chu a sawi ri ngai reng reng lo va, a sun miah lo niin a lang a ni. A nu a awm tawh si lo va, a pa lah chuan inchhungkhur a ngaihtuah reng reng si lo va. Chuvang chuan. Hmeichhe naupang kum sawmmi lek Adoni chuan inchhung zawng zawng chu enkawlin a nau nen a nei tur a siam a, tui a chawi a, a insu a, thil engkim mai chu ama kovah chuan a lo innghat ta vek a. Zan a lo nih tawh phei chuan an unau chuan an hreawm tihna leh an lungngaihna chu a lo zual a. Demi lo lai phei chu hmeichhe naupang te reuh te mai chauh a la ni bawk nen a nu chu a ngai lutuk a, a tap leh zawih zawih mai thin a. Demi lo lai phei chu hmeichhe naupang kum riat mi chauh a la ni bawk nen a nu awm lo chu a hrethiam thei lo va, a nu chu a ngai em em a, chuvangin a tap a tap mai thin a. Adoni chuan a nau chu duai taka lo kuahin a thiam ang tawk chuan a hnem a, mahse a hnemtu zawk pawh chu a tawpah chuan lungchhe takin a tap chhuak ve leh thin a ni. Tlai khat chu Baba leh a thian ho ten wine an in lai chu Adoni chuan a va hmu a, a thian pakhat chuan Baba hnenah chuan, Tunah chuan i nupui a boral tawh bawk a, Tumah ven thun tur i nei tawh lo va, i phur rit a kiang ta ni mai alawm, a ti ta a. Baba pawh chuan lo ni huah huah chungin, Ni chiah em mawle, tunah chuan ka zalen tawh e, a lo ti awlsam et a. Adoni chuan a pa thusawi chu a han hriat chuan mak a ti lutuk a, a pa chuan a nu chu a lo ngai ve reng reng lo va, a lo chun miah lo a ni tih chu a hrethiam ta a, a rilru chu a na tak zet a ni. Baba chuan a nun dan chu sim a tum reng reng lo va, zingah chuan a dawr lamah a kal a, chawhnu lamah chuan wine in turin a kal leh thin a. Zanah ni se tlai takah a fanute pahnih an muthilh tawh hnuah chuan in a thleng ve chauh thin a. A fanute muthilh hlan chuan a pawisa te chu a chhiar a, A hlim em em a, a nui vun vun mai thin a. Pawisa tam tak a khawl tawh vang chuan nuam a ti em em a, amaherawh chu a pawisa ngah chu a fanu te pahnih chuan an chhawr reng reng lo va, tlai tinin rilṭamin an awm a, zanah pawh chuan chaw ei lova an awm ngun em avangin an pum a na fo thin bawk a ni. Adoni chu hmeichhe naupang fing leh chhel tak mai a ni a, a nau chu a thlamuan ve mawlh mawlh mai thin a. A nau erawh chu naupang zawk a lo ni bawk nen, a nu ngai lutuk chu a tap chhuak leh mai thin a. Ka u, ka nu kha a lo kir leh ang tiraw? Ka nu kha engtikah nge a lo hawn ang le? tih ten Adoni chu a zawt a. Adoni chuan chhan harsa a ti thin em em a, lehlam hawiin a mittui a hru a hru mai thin a. An pa velah chuan an unau chuan a ngaihsak reng reng lo va, amah chauh chu a inngaihtuah a, a hma a sial em em a. A fanute pahnih chu rilṭamin an mu fo ṭhin a ni tih pawh chu ani chuan a hre reng reng lo va ni. Nikhat chu an rilṭam tawh lutuk chuan a nu chuan thil eng emawni inchhungah chuan hnutchhiah a lo neih takin tiin an inchhung hmun tinreng chu an dap kual a, mahse eitur engmah an hmu lo va. Chutia thil an zawn kualna lamah chuan Adoni chuan khum hnuaia thing thing rem inkal tha thlap mai lo awm chu a hmu fuh ta a. A chhungah chuan eng thil nge awm hriat an chak avang chuan an unau chuan thingrem chu la chhuakin an han hawng ta a. Chutah chuan le a chhunga pawisa tam tak mai lo awm thur mai chu an hmu ta a, mak an ti dun em em a. Nitin rilṭama kan awm laiin ka pa hian hetiang zat hi pawisa lo nei reng a maw? Engtin nge hetiang hi nih theih le? tiin an unau chuan an sawi dun a. Damawli lai chuan ka pa in engtin nge hetiang thil kan chungah hian a tih theih zawk le? Zantin rilṭamin kan mu ṭhin a, mahse pawisa tam tak a nei chungin eitur engmah min lei ngai bawk si lo, a ti ta a. An unau chuan pawisa te chu eitur lei nan an it em em a, mahse pakhat te mah chu an la ngam lo va, an khar tha leh thlap a, tichuan awmna ngaiah chuan an dah leh ta a. Adoni chuan a nau hnenah chuan, Ka pa hnenah va kal leh chin ang hmiang, tunah chuan ka pa pawh a rilru lo danglam ve tawh mai thei asin, a ti ta a. Tichuan an unau chuan a pa hmu turin a pa dawr lam pan chuan an kal dun ta a ni. A pa dawr an va thlen chuan Adoni chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, eitur engmah kan nei si lo va, kan ril a ṭam lutuk a ni, a han ti dek dek a. A pa chuan, Haw leh nghal rawh u, a lo ti nghal ringawt a. Dameli lai pawh chuan, Ka pa, khawngaih takin kan ril a ṭam tawh em a ni, tiin a lo ngen ve leh a. Mahse a pa chuan eng atan mah a ngai lo va. Haw rawh u ka ti ni lawm ni? A nih loh chuan keiman ka hnuk haw ang che u, a lo ti vin leh ta tuar a. Chutah chuan Adoni leh a nau chuan a pa chu a la danglam reng reng lo va, a hma ang thovin ama hma a sialin midang chu eng atan mah a ngai lo a ni tih an hria a, lungngai takin an kir leh ta hnak hnak a. An haw lamah chuan Adoni chuan a nau hnenah chuan, Damelila, titeh kan zirtirtu nu Rachel-i hnenah i va kal mai teh ang, tiin a sawi ta a. Tichuan an zirtirtu nu Rachel-i in lam pan chuan an unau chuan an kal dun ta a. Rachel-i'n Adoni te unau a lo hmuh chuan thil dik lo a awm a ni tih a lo hrethiam nghal a, Lo kal ru inchhungah lo lut reuh u a lo ti nghal thuai thuai a. Rachel-i chu hmeichhe ngil nei tak mai a ni a. Adoni te unau pawh chu a khawngaih thin hle ni. Adoni chuan Miss Rachel-i hnenah chuan a nu a boral hnuah an unauin eitur mumal an neih ngai lo thu te, a pa in an khum hnuaiah pawisa tam tak a lo dah that thu te chu a sawi ta a. Miss Rachel-i pawh chuan mak a lo ti nghal em em a, I pa in pawisa tam tak a nei ni tih in hre reng chung pawhin eitur lei nan pakhat te mah pawh in la lo va maw? tiin a lo zawt a. Adoni chuan, Aw, kan pa remtihna lo chuan kan la ngam lo a ni, tiin a lo chhang a. Miss Rachel-i chuan Adoni chu nghet tak a lo kuah chungin, In unau hian in felin in chhel ka va han ti tak em aw, a ti ta a. Miss Rachel-i pawh chu sikul lamah chuan a hlawh te a tlem em avangin amah ringawt pawh chu a inchawm thei tawng tawng hi a ni ber mai a. A chang phei chuan a hlawh lak hun a lo thlen hmain pawisa hman tur te a nei tawh ngai lo va, chuvangin mi ta te a lo buk lawk thin a. Eng emaw chang phei chuan eitur leina tur pawh a nei ngai bik lo va, zinga chaw a ei chuan tlai lamah chaw a nghei a, tlai lama chaw a eiin zing lamah a nghei leh thin a. Chutiang ang chuan harsa takin a nun a hmang ve thin a. Chutiang chu a dinhmun ni ve tho mahse, Adoni chuan Miss Rachel hnenah chuan, Miss, khawngaih takin i hnenah hian min awmtir ve mai rawh. Kan ina let leh chu kan duh tawh lo a ni. Kan pa hmel hmuh leh kan chak tawh lo a ni, tiin a ngen ta a. Damali lai pawh chuan, Ni e Miss, khawngaih takin i hnenah hian min awmtir ve mai rawh. A thlawn ngawtin kan awm dawn hleinem. Kan tih theih tawk apiang te kan ti ve ang a. I tan phur rit kan ni miah lovang tiin a lo ngen ve bawk a. Miss Rachel-i chuan an unau chuan a han en a, eitur tha an ei loh avang leh zanah an ṭah fo bawk avang chuan an unau chuan an hmel te chu a dul dangin an cher dun em em a, chuvangin a lainat lutuk a, amah pawh chu harsa ve hle tho mahse an unau chuan enkawl chu a tum ta a ni. Chumi ni tang chuan Miss Rachel-i in te reuh te maiah chuan Adoni te unau chu an cheng ve ta a. Miss Rachel-i hnenah an intiam ang nge chuan an unau chuan Miss Rachel-i tan chuan tangkai ve an tum tlat a, zingah hma takah an tho va. Mi inah te kal kualin inhlawhna tur an dil thin a, thenkhat chuan an lo khawngaih a, inhlawhna tur te an lo siam sak a, thenkhat erawh chuan naupang mai an la nih vang chuan Engmah an tih thiam tak tak an ring lo va, chuvangin kawngka an lo khar khum a. Chutiang ringawt chuan pawisa an hlawh tam thei dawn lo va hriain an unau chuan mi ram chhe te mai chu an hawh ve ta a. Chutah chuan thlai chi hrang hrang te an ching a, an unau chuan taima takin an enkawl a, mahse vanduai thlak dang maiin hun rei tak ruah a sur loh avang chuan an huan thlai te chu a lo ro zo va. A cheng hun hmain a lo chhe zo ta vek mai a ni. An thil tih piang mai a hlawhtlin tak tak thei lo avang chuan Adoni pawh chu a mang angin a rilru hnual hle mai a. Miss Rachel-i lakah pawh chuan a inthlahrung em em a, Miss, khawngaih takin min hrethiam hram ang che aw, tiin a ngen ta tawp mai a. Miss Rachel-i pawh chuan lo nui var var chungin A pawi reng reng hleinem, in thlahrung reng reng chuang che u, in theih tawp in chhuah tih ka hria lawm, tiin a lo chhang mai thin a. Mahse, a rilru chhungril takah erawh chuan a mang ang ru em em a, a chhan chu an eitur neih sa te chu an ei zo lek lek tawh tih a hriat vang a ni. Mite lah chuan Adoni te unau Miss Rachel inah an awm chungchang chu an lo sawi neuh neuh hlawm a. An unauin an pa in an chhuahsan a, an Miss an pan ta ringawt mai chu nia, a mawhphurhna pawh an ni miah si lo va. Baba hi chu misual tak a nih hi, a mawhphurhna pawh a hlen thei lo a ni tih ten an sawi a. Thenkhat chuan Anuni te unau hi tunah chuan phur rit mai an ni tawh nih hi tih ten an lo sawi ve bawk a. Rei lo te chungin Anuni te unau chanchin chu an khuaah chuan an titi pui ber a lo ni ta a. Sikul lamah te, biakin lamah te, bazar lamah te thlengin an sawi nauh nauh reng mai a. Miss Rachel-i pawh chuan a hre ve vek a. A chang chuan a rilru haihin a lungngai thin em em a, tlai khat chu inah a haw chuan Adoni chuan lo hrethiam nghalin, Miss, thil dik lo a thleng em ni? tiin a lo zawt a. Rachel-i chuan nui var var chungin, Ai, engmah dik lo awm lo ve tiin a lo chhang a. Chumi zanah chuan Adoni te unau an muhil ba mai chu a han en a, a lainat em em a. An pa in pawisa tam tak a neih laiin an unauva rilṭama an awm reng mai chu a khawngaih tak zet a, chu bakah an nu Yadami lah kha a naupai a ha em em a, a hrin hunah pawh ni se a pasalin a ngaihtuah lo va, chuvangin na hrehawm tak tuarin tuma bawi sawm lovin a boral ta ni tih te chu miten an sawi a lo hre ve vek a. Kei hian thil eng emaw ni ka tih ngai a ni, Baba nun hi thlak danglam sak ka tum teh ang tiin a ngaihtuah ta a. A hmasain Baba mizia chu a zir chiang hmasa phawt a, eng nge a ngaih pawimawh tih te, eng thil nge a hlimpui thin tih te leh a nunah chuan eng nge chak lohna tih te chu hriat hmasak vek a tum a. Baba mizia a hriat thawkhat hnuah chuan a sikul van apiangin Baba dawr lamah chuan a kal kawi ta zel a. Baba tlai lam chibai le tiin chibai a va buk thin a, Baba pawh chuan tha takin a lo chhang ve mai zel a. Ni eng emaw zat hnuah chuan Baba a tlai lam chibai buk ringawt tawh lovin a dawrah chuan a va kal a, a titi pui ta thin a. Eng emaw chen hnuah phei chuan an titi dun mai tawh lova hlim takin An nui dun bawk bawk thin a. Baba chuan Rachel-i chu tu nge nih a hre reng reng lo va, Rachel-i kiangah chuan a fanute pahnih an awm tih pawh a hre lo va, a chhan chu a fanute chu a kiangah awm tawh lo mah se a ngaihven chuang reng reng lo va ni. Baba mizia a hriat chian em avang chuan Miss Rachel-i chuan Baba rilru lak dan chu a hre em em a. Baba an fiamthu a han thawh te chuan hlim takin a lo nuihpui bawk bawk thin a, Baba thusawi te chu uluk deuhin a lo ngaihthlak sak a. A chang leh a thil zawrh chanchin te a zawt a, a sumdawnna lam te a sawipui a. Baba chu a ngai pawimawh hle ni tih a hriattir a, chu chu Baba a hlum zawng tak mai niin Miss Rachel-i lakah chuan a luang liam nasa ta em em a, A ngaina tawh hle mai a, chuvangin a dan chuan ui reng reng a nei lo va. Tlaiah ina haw dawn apiang chuan Rachel-i hnenah chuan pawisa tam tham tak mai a pe ta ziah mai a ni. Baba an pawisa a pek te pawh chu Miss Rachel-i chuan a lo hnar ngai chuang lo va, a fate pahnih a enkawl bakah amah chuan ruahmanna tha tak mai a lo nei sa a, chuvangin a pek apiang chuan lawm takin a lo la mai thin a. Thla tam a lo liam hnuah phei chuan Baba leh Miss Rachel-i chu an lo inkawm ngeih zual tuin an inkawm ngeihna pawh chu mipa leh hmeichhia te inngainatna angah hian a lo chang tan ta a. Mite pawhin chu chu an lo hmuh hmaih hauh lo va, Rachel-i nena an inkawp atang hian Baba hi nasa takin a nun a inthlak danglam tawh ni. Tunah chuan zu a induh tawh bawk si lo va, pawisa ni se a ui tawh bawk si lo. Mi tha tak a ni dawn nih hi tih ten an sawi thin a. Miss Rachel-i pawh chuan Baba nena an inkawp vel chu mi lakah chuan a zep duh chuang bik lem lo a ni. Tlai khat chu Baba leh Miss Rachel-i te an thut dum lai chuan Baba chuan a aw a han thiang khar khar a. Miss Rachel-i hnenah chuan, Nupui a neih che ka duh ni a ti ta ringawt mai a. Miss Rachel-i chuan mak a lo ti miah lo va, chu hun chu a lo nghah reng a lo ni zawk a. A han ngawih deuh vang vang hnuin Baba hnenah chuan ka lo inngaihtuah dawn nia a ti ta a. A rilru chhungril takah chuan a hlim em em a, tunah chuan ka ruahmanna a hlawhtling dawn ta e tiin a ngaihtuah neuh neuh va. Chumi hnu ni rei lo te ah chuan tlai khat chu an pahnih chuan an inhmu dun leh ta a. Rachel-i chuan Baba hnenah chuan inneih kan puitlin tak tak hmaiin thil eng emaw ni i hriat ngei ngei ngai a awm a ni a ti ta a. Baba chuan eng thil pawh ni se i duh ang apiangin engkim ka ti vek zel ang a lo ti nghal a. Miss Rachel-i chuan Baba mit takah chuan en chungin Baba. Kei hi Miss Rachel-i, i fanute pahnih enkawltu ka ni e, a ti ta a. Baba chuan mak a lo ti em em a, I ti tak tak em ni? Adoni te unau i enkawl a maw? tiin a lo zawt a. Miss Rachel-i chuan, Aw ni e, i inchhung an chhuahsan atang khan ka hnenah an awm ta char char a ni. An rilṭam changin eitur ka pe a, zanah an nu ngaia an ṭah changin an nu ang maiin ka lo kuah a, ka lo hnem ṭhin a ni. Mahse Baba, i thil tih dan hi a dik lovin ka hria. I khum hnuaiah pawisa tam tak i dah that laiin i fanute pahnih hi rilṭamin an ṭap ṭhin asin, a ti ta a. Chutia Miss Rachelin a sawi tawh hnuah pawh chuan mak deuh maiin Baba hmel chu a danglam chuang lo va, a thinrim miah lo va, kalsawn pawh a tum chuang lo va. Miss Rachel-i chuan sawi chhunzawm leh zelin, Kei hi nupuia min nei duh a nih chuan i fate laka i mawhphurhna hi i hlen ve tawh a ngai dawn a ni. An ei tur te, an sikul fee te i ngaihtuah chak ang a, an tan pa i ni ang a, an inghah ngamna pa i ni ve tawh tur a ni, a ti ta a. Baba chuan a lu lo bu nghat nghatin, Aw le ka rem ti e, a ti ve ta a. Miss Rachel-i chu zawi muanga tho chhuakin, Mipa tu pawh hian chak lohna lai an nei theuh a ni tiin amah hriat tawk lek chuan a sawi sap a. Tichuan in lam panin a hawng ta a. In a thlen chuan Adoni leh a nau hnenah chuan a pa nena an inneih tur thu chu a sawi ve ta a. An pa rilru chu a hneh theihna tur atana a ruahmanna siam te leh a thil tih zawng zawng te pawh chu an hnenah chuan a hrilh tlang ve vek a. Chung thil zawng zawng a tihna chhan pawh chu a nihna takah chuan an unauva eitur tha an ei ve theihna tur atan leh nun nuam zawk an neih ve theihna tur atana ti a nih thu te a hrilh tel nghal bawk a ni. Adoni chuan mittui luang ngiai ngiai chungin Miss Rachel-i hnenah chuan, Miss, heng zawng zawng hi kan unau tana i tih vek a ni maw? tiin a zawt a. Miss Rachel-i chuan a lu a lo mu nghat nghat a. Adoni chuan Miss Rachel-i chu nghet taka kuah chungin a tap zawih zawih mai a, Ka lawm i aw, ka lawm tak zet a ni, a ti mawlh mawlh a. Chumi tukah chuan Adoni te unau chuan an thawmhnaw neih ve ang ang te chu an pek fel tan ta a, an inah ngei chuan an mi ngainat em em an nu thar tur nen chuan an let ho thei dawn ta a ni. Chumi hnu ni rei lo te ah chuan Baba leh Miss Rachel-i chu mi tam vak lo hmaah chuan an innei ta a. An inneihna pawh chu a hau tak lo thei ang berin an lawm a, mi lo kal khawm te chuan Baba a nasa taka a lo inthlak danglam ta chu mak an tiin Miss Rachel-i chu a thil tih vang chuan an ngaisang hle bawk a ni. Tunah chuan Baba nun chu a tha zawngin nasa takin a lo inthlak danglam chho tan ta a, zingah hma taka thovin dawr lamah chuan a kal a. Tlaiah khua thlip hmain chaw ei turin in lam pan chuan a lo hawng ve leh thin a, tlai lamah chuan zu pawh a in tawh ngai lo va, a haw pah chuan a nupui fanau ten an mamawh tura a rin te ei tur te a lei haw thin bawk a ni. Chuti tak maia a nun a lo inthlak danglam ta mai chu mite chuan mak an ti lutuk a, thenkhat chuan an lo ringhlel a, Baba hi hetiang hian hun rei tak a awm peiin ka ring lo a ni. A nun ngaiah khan a let leh vat tho vang tih ten thenkhat chuan an lo sawi a. Thenkhat chuan a nupui hi a rilru thain a fel em a, chuvangin a pasal pawh a thlak danglam ta a ni tih ten an lo sawi ve bawk a. Mahse mi thenkhat ten an rin ang chu a ni lo va, Baba chu a nun chu a tha em em reng a, a nupui fanaute chu a ngaihsakin Damawli laiin lehkhabu a mamawh chuan lehkhabu chu a lei haw sak a. Adoni-i a dam loh chang pawhin amah ngei chuan clinic-ah a va hruai thlap zel tawh a ni. Tunah chuan Adoni te unau chu an pa inchhungah chuan thlamuang takin an lo awm ve ta a. An nu thar Rachel-i lah chu an chungah chuan a thain a fahrin ang chiahin an unau chuan a enkawl a. Adoni te unauin tui tih hmel taka ei tur an ei lai te chu hlim takin a lo thlir thin a. Mahse, an khawmite chuan an chanchin chu engtin tin emaw an lo sawi leh tan ta a. Thenkhat chuan, Rachel-i hian engtin emaw Baba hi a dawi a ni chiang a ni. Hetiang khawpa a nun a thlak danglam theih chhan hi dawi a hmang a ni chiang a ni tih ten an lo sawi leh tan ta a. Mahse, miten chutianga an sawi chu Rachel-i chuan hre tho mahse eng atan mah a ngai lo va. A thil tih engkim mai chu rilru tha tak pu a ti a nih vang chuan Mite sawi avang mai mai chuan a rilru chu tih hrehawm a, intihhnual a tum lo a ni. Baba chuan a fanute pahnih a ngaihsak tawh em em mai bakah chuan a nupui Rachel-i chu a hmangaihin a ngaihsak em em a. Rachel-in thil a sawi chuan uluk deuhin a lo ngaihthlak sak a. Rachel-in thurawn a pek pawhin a sawi ang chu tha takin a lo zawh mai thin a. A nupui fanaute tan chuan tunah chuan pa tha ber a lo ni tawh a ni. An nu Rachel-in duat leh hmangaih taka a enkawlna hnuaiah chuan Tunah chuan Adoni leh a nau Dami Lawlai te pawh chu tleirawl an lo ni ve ta a, an unau chuan an hmelthain an nungchang a mawi em em a. An khuaah chuan anmahni aia nula hmeltha zawk leh nalh zawk midang an awm bik chuang lo va, an nu leh pa te nen chuan hlim takin an cheng ho ta zel a ni. Aw le ngaithlatute inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ho leh ang u. Chanchin tha Mathaia ziak Bungkuana chang chawm pahnihna atang hian kan chhiar ang e. Nimahsela, Isuan chu chu a hriat ve leh mi chakte chuan doctor an ngai lo va, mi bawrhsawmte zawkin an ngai a ni. Chutichuan, inthawina duh lovin khawngaihna ka duh e tih hi a awmzia va zir rawh u. Mi fel takte lam tura lo kal ka ni lo va, mi sualte zawk lam tura lo kal ka ni asin, a ti a. Kan sualna te vangin Pathian lakah tling lo leh hmangaih ve tlak lo anga te kan lo inngai thin em? Mahni tha inti tak ten Pathian an mamawh tak tak ngai lo va, an fel lohna leh an tlin lohna te inhria a, mahni insit a, Pathian pantu ten Pathian hmangaihna leh a chenchilhna an chang thin a ni. Kan fel loh zia te, kan tlin lohna te, kan chak tawk loh zia te hi kan Pathian hian a hre vek a. Kan tlin lohna leh kan fel lohna te inhria a, amah kan pan a nih chuan englai pawhin min lo lawm em em reng a ni.